Hello guys, video thar nen ka lo let leh ta a, tun tum kan video tur hi tha lutuk tak mai maw mipa leh hmeichhe tan khan a ni nga chuan hei hi video hi a bul atangin a tawp thleng in en ula tha in ti emaw in hlawkpui emaw anih chuan khawngaih takin like leh subscribe kha min lo tih sak ula min lo share sak bawk dawn nia tunah i lo tan ang. Awle tun tum kan video thar hi tur hi ih hair care routine kha ni dawn ta a ni ih mipa leh hmeichhe tan khan hair care routine ih luphut ro te ah scalp maw luphut te scalp ro luvun ro khami hair care routine leh sam hmawr ro sam chhia khami hair care routine kha ah remedy chi hnih ka lo sawi ang a chu chu kar khatah vawi hnih in ti ziah ang a thla thum chhungin in ti ang a chuan a result chu a tha ngawt ang kha kha lo follow ula. Tunah chuan he remedy hi a awlsam em em ta a hei kan bul leh vela hmuh theih mai thei ang chi kha an ta a chu chu hot oil massage lampang kha a ni dawn ta a ni. Ih chuan luphut ro emaw ah luvun ro emaw kha i nei ni chuan leh sam hmawr ro te sam chhia te i neih chuan a hmasa berah chuan salon ah emaw ah Nangmah in i cut thei na pawn hei sam hmawr kha han tan la, han cut tha phawt ta la professional takin proper way in i sam hmawr, i sam chhia, sam kak kha, sam kak kha paih bo phawt la chuan chumi chuah hot oil massage kha i ti dawn ni. Hei hi pre treatment ah pre conditioner te pawh kan ti thei a, pre treatment te pawh kan ti thei a ni. Chuan hot oil massage ah khan i hman tur chu chi hnih chauh a nia khawimaw zawk zawk Coconut oil hmasa berin nariyal ih Hindi in nariyal kan ti ta, coconut oil kha. Coconut oil emaw amla oil emaw kha i hmang a, amla oil ah hian hei hetiang hi kan ei ta a, hetiang hi hman thei a, chuan ih kha kha i chhuang so sa pep pep ang a, i ti lum pep pep ang a, coconut oil emaw amla oil emaw khawimaw zawk zawk kha chu chu lusuh hma khan i scalp luvun a inhnawih chhuak vek ang a, khami luphut te luphut ro te maw scalp ro luvun ro te kha kha i hnawih hnan vek ang a i hnawih chhuak ang a, khang luphut ho te kha ah an buai dawn a ni maw an tlan chhe vel ang a awmna tur an nei lo ang a in massage phei kha chuan ah an chenna in te kha ti darh dawn a ni khami amla oil emaw coconut oil khan in massage anga sa pep pep in i hnawih chhuak vek ang a chumi zawh i sam hmawr ah i hnawih leh dawn ta a ni i sam ah te pawh i hnawih leng a darkar khat i chiah ang darkar khat i chiah hnuah khan ah shampoo eng pawh mild shampoo in i su fai leh vek ang a chumi zawh ah conditioner conditioner pawh eng pawh kha i hmang thei a chhan chu hei Coconut oil emaw amla oil emaw i hnawih tawh i samah khan chuan ah tlem a ah professional shampoo te man to deuh te in lei thei ni phei chuan L'oreal te Wella te Bibland shampoo te System professional te ah Sebastian te pawh ah GK te pawh ah Kerastase te pawh kha in hmang thei a TG te pawh in hmang thei a ah sum min nei emaw leina tur in nei te anih chuan khami professional shampoo conditioner kha in hmang thei bawk a. Chumi ni lo a hei man to deuh hlek harsa anih chuan mild shampoo eng pawh khan in tleuh fai ang a, chuan conditioner pawh kha eng pawh khan in tleuh fai ang, in chhia ngam nin nga vel kha chumi chuan tuin in tleuh fai ang a, chuan kha kha kar khatah vawi hnih in ti ang a, thla thum chhungin lo ti la, i tih regu na na chuan dandruff lu phut ho te sam ro lu vun ro kha an awm peih tawh lo ang, lu phut ho te phei kha chuan tlan chhe nghal ang, chuvangin Ah i luvun scalp a fai na nana kha chuan sam to te pawh kha a rawn chak ang a, a rawn pui ang a, sam te pawh i nei ang a, i nei tam phang a, ah hair fall sam tha te pawh i nei tho dawn lo a ni. Kha lo ti ziah ang che chuan kha zawng kha ni ta se tun tum video ah chuan kar khatah vawi hnih lo ti la chuan thla thum chhungin lo ti la i tih hmain i sam hmawr sam chhia kha paih phawt la. Chu boom bam a ni mai. Chuan khawngaihin he video thlai te chuan like leh subscribe kha min lo tih sang che. Chuan in zavaiin bye bye.